Chibai vekule Solomon kania he presentation a hianin new economic evolution of the world company chungchang karon soifia dona ne mithiam ten an soidana chuanin khovel mihring za a somkwa te hianin khovel sum za a som te chau hi anin sema chuti lai ro chuanin khovel mihring za som te hianin khovel sum za somkwa lai hi an khoi kwala anin seman te ne chung mihring za somkwa te zinga chuanin nitin in hlo fa ei chop zawngte le mi hnuaiah hnathawk hrim hrim company le sarkar an hnathawk tu te zawngpui a huam vek ani tin mihring za a sawm a dahna ho hnuaiah hianin businessman hnathawk tu mi zanga tal chhawr thei tu business nei tu te le investor te hi a huam thung ani tuna kan khovel tong chho mek ina buaina le harsana to lian zual then khat te chu industry le factory te hianin boruak an ti bol hlawna sa a tin an thli industrial waste te hian lui tui le tuipui te nasa takin ati bol hlo baka kan bol hlo pai dan te le plastic tuipui le tuifin re ta kan pai te hianin kan tui kan khomwal le boruak te heng hianin nasa takin ati chia ati bol hlo chhomek zel ani khosak phung asang chho em a thilman engkim ato chho ti kan thria chuta sonin chung ko khai khom tu le hnathawk tu tan hian aril ruha thlak em ani na wang chho em a thalai ten na to tur mu mal te an nei lova pension a om to lo boka khol te hianin mihring te na tho thin hi chak zawk le tha zawk hianin an thok thei bok si a hei hianin ramdang tam taka hianin buaina a thlena mihring ten na tho turan mu zo lova robot le khol te hianin na mihring te na hi nasa takin an chu saka an thok tha zawk bok si a chu chuanin ramdanga harsana le buaina tam tak a thlen mek to ani hausa le rethei kar a hla chho em maya mihring kan pung tel tel bok si a engtin nge mitin te hianin mani chhungkwa le mani vek te po in en kol chawa in tung nung chho thei tur hianin khovel hian enge amamo a eng hinge ti ngai ti hi mi tam tak hian an lo ngai tu to thina chuti lai ro chuanin ataka thlak danglam tum le thok tak tak du mi hi mitlem te chawan nia chung zinga chuanin new economic evolution of the world company nei tupawh andre kofrato fatiang he anron langta a ani hianin academy of private investor hi adina chu businessman lian te le investor te an hlok le zona tura tana zirtirna lo petu ani a chumi institution a chu a minga academy of private investor te vua khang ho kha coaching alo pe thina ne this one ani vek hi investor professional investor le businessman ani a so an new economic evolution of the world din dupa ni boka crypto in program hi ama duan ani boka a siam ani a chung de chu kan soi chawanga chunga chuanin ani na che sang then khat remna le mona atana a thona sat awang hianin dove of peace medal te hi hemi award te hi adong nge a multi-millionaire sa ani a chuti lai ro chuan khovel economica kan tlak chet zele mire theite a veizia mire thei tam theiang per khai chua le mi hausa de sum chen ve thei tur ta a du zia lan tirnan he company hi adina thlak danglam nge tuma atum ber chu mire theite khai chua ani top maya sta sonin a soi thin dana phei chuan millions of millionaire siam atuma millionaire ni tur hian mihring million khat hi siam chu atum mane top mai ne crypto net program hi hemi company a hian an poimo em maya chu enge ne kan ti chuanin crypto unit program hi new economic evolution of the world ron thlen Thlirtu tu le ron tifam kim tu turane economic a mihring tele khovel a chiat zia hi a muchianga chumi wang chuan hemi thlak danglam tur hianin thil thatak mir thei tengei poina anron zom ve thei tur le an til ve theina tur thil hi ngai tu angai ni hian a hria chuta chuanin crypto in program hi ron duang ta a chumi ya chuan
sector sang te da in na tho na sang khatiang sector sang hawa khan ani khan in kan invest na poisa kha alo ti pung le chhong thina khatiang khan mir thei ber te ponan lu ve thena tur khan package sang hian share hi a siama chutiang chuanin program hi kalpuya hemi program hi hlawhlin huna chuanin economic khovel thara bung thara khovel hi akai puyang ati thei to dona chumi ni wang chuanin new economic evolution of the world hi ani na taka chuanin target angani ma zoka chuanin khami target bathling tur khan crypto unit program hi akal konga a project hi ani mek thung zok ani chu kan hriat than thiam angai ne chuanin crypto unit program noi hianin sector som ni anei kan ti thina chung sector sang de chu atam zoka hi sumlak lu na ni a chung chu an tirnan health and longevity development sector te resel na lampang hatiang hote innovative transport development sector skyway kan ti thren de khani a country tur pakhat chu skyway investment kan ti mai thrina ani na taka chuanin skyway hi hemi company a hianin new noya hianin sector pakhat ang mai ani zoka chi sang tam tak omane ta hianin banking sector te forex market te stock market lampang te cryptocurrency market te insurance sector te real estate sector te heng ho hi ta hian som basari na le som parian na hianin lunglu le rang ka chak lai chuana khur heng mun te hi company hian aneya khang vel te kha asum lak lu na tur te khang te han ta ni science sector te culture sector ti vel te chuan heng hi a source of income lo na tur khani dona chung ani wang chuan he kan invest na company hi physical assets in a backup kan ti thina chu hemi che hi aron ni don ta ne ataka mu thei nge ya na thok ti na ania physical assets chu chung hoina a backup company ni a chumi wang chuan portfolio investment te pon ti thina ne portfolio investment a reng chuanin kan invest na poisa kha mun sang a then som alo ne le thin ta chu heng hi hemi chart hian en taila kan share ne ya kha then som le ni in company dang sang khanin person shan theu khanin then shan le vek khaneta a om zia chu company pakhat kan va join na azara hianin company dang tam tak nei tu ni na co owner ni na kha kan va ni vele chhong thei ti na ne chumi wang chuan he investment hi a that na kha khani antinan google te amazon te tata company velanga te hianin share nei in investment te vati ilang chuan khami company khan na tho chu pakhat chho ne google a chuanin internet lampang chho ni ta tata company a chuanin motor siam chuan lam chho te khani top ta ne mars hemi company a chuanin chi sang te khani thung ta a line shan theu khan kan sum wada kha akal dara chu khatiang company zong te khan profit an ron nei huna te khatiang kha keima ni ya nakina ron la le tur kan share nei zata tanga kan don le tur te kha aron la ne don ne chuan heng hi kan share kan portfolio te an then dan then khat ani a chu transport le basal tlama transport hi skyway kan ti thin a khani ta a hemia poisa invest zong za da hi 18.35 million velang ane chuan basal technology ani a hei hi in sakbung ruwa siam na te engineer ten an hmang na sa chawa tuna hianin technology thar deuh hlek ani awang hian a tha zawka tin aman tlawm zawk bawk sia chumi wang chuanin motor siam chuana tan te heng space technology a te tiang household product a te le industry a te tiang hianin an hmang chawa chuan hei hi rangkachak lai chuana khur an nei na vel te khang ho khani ural gold te ghana gold te kha helama mi hi khang ho big intense som le dan khani ta a om je so ural gold hi kan heng gold ho big intense shan na chuanin person kal tam na ber khani ta helam pangero hi chu
kan portfolio pumpuya changa heng ho vakal san bik na khani ta ne 21.9% ti te 0.7 le 1.7 ho hi ani hlom ta a bang zong ero 74 vel hi a bang thung ani heng hi thil dang zong a dang ho kal le na tur khani dona chuan kha ho zong kan bel khom chon 100% haron tling che dona chumi na en tir chu kan portfolio kha ain then sang lek ti na hani ta ne chuanin hei hi banking segment vel de khani ta a chuan heta hianin stock market lampang te chuan heta poisa lut zat hi 2.5 million vel ani ta a tain stock market lama hianin Amazon te Tesla motor le Apple ho vela hian kan company hianin ava invest le chonga kan invest na poisa ka heng a hian ava kal le chonga ava in pay puna tur kha heng company ho te hi ani hlom bok ani chuan ta hianin cryptocurrency le blockchain vela te hanin ta a portfolio pumpuya tang phaisan hei za thlem em maya an hian 0.47 vel so ni ta a bak zong hi 99.37 vel angani chuanin hei hi Susima sir antia kan company hian restaurant hi aneya so Japanese kutsuak ania ai tur le hatiang thil siam vel kha chu kum som chung hian singa hemi restaurant hi ram sang sang en siam atuma hian zahni le som thum vel a siam chuak to anei to khang ho vel atang ronga ta profit kan la nei tur ata kha nakina chonen ala tam don em ani heta poisa kala hi awa hi investment poisa kala hi 5.6 million vel ani chuanin hei hi film industry vel te khani ta a chuan real estate vela te hei hi poisa kal dan ani a ta chuanin 1.9 million vel kan invest na poisa kan investor ho zong ena kan poisa vada na changa 1.9 million vel kha hemi real estate vela hianin akal ani chuanin hei hi lungthlu siam na khan ani ta a lungthlu siam na poisa kal hi kan portfolio pumpui tang 0.62 vel ani chuan hei hi crypto in program no yaron tel ho zong ena kan certificate nei kha ni ta a chung bera hianin ming a in ziak thina chuanin address vel te chuan kan share nei zat te heta hian chuanga a noi bera hian company nei tupa Andre Kovratov an signature ta hina sign bok ani chuan tlema lo lut ma de ho khan TNG lama khan share kha an nei mana crypto in program ma khan TNG kha thina khada khan share khan lo sal ve thin thawa chu technology lampang ani chuan chumi a share nei ho certificate big choi hi ni chuanin new economic evolution of the world history chu tianan hemi a hianin brief dewin a mu theya masabera hianin china kan suyang khan academy of private investor kha Andre hian adin masabera sangni som pakata hanin ta a chu anuwa khan new economic evolution of the world kha sangni som palia khan adina chu ta chonin TNG lam kha share kha ashal ta a chu skyway investment group 10 de thina khang hun lai khan skyway lam share big kha atira hianin new sangni som pali hun lai hian shala chuan crypto in program hi sangni som pakwani kum march ni som thum atang khan tran che ani a mani deuh khan akum khatna kan tling chi ani kha chuan heng ho zong a hianin crypto in program hian lom a hlo bera mi du ber ani a chan chu hei hi mir theite program an ti thin bok kha ni a chumi chuanin package te takte te a then somin mir thei ber te poina he company a shareholder ni na an chan san nei ve thena tur tana siam ani wang khan crypto in program hi khovel hianin khovel mi pui tam tak hianin an ngai hlu em investor an punna chan po hemi wang hi ni chuan crypto in program big road map chu hi tlang pui chu ani a
an plan le khatiang engkim kha hemi hian a awm vek ani phase 1 phase 2 phase 3 ti nei thena company hian in share hi 80 billion a siam choka tira khan chuan chu phase 1 ah hian 30 billion shal tur ti anita chumi chu tuna hian in crypto ni program bi ki kum khat atling chia kan ti kha march ni som thuma khan ti chuan tun thlenga share shal zat hi 28.95 vel atling to 29 latling lo dewa 30 atlin nuwa chuan in phase 2 ah hian a kai chawanga phase 2 ah hian in 20 billion shal le tur anita share hi chuan chu phase 2 kai nuwa hian in STO te lunch ani dona security token offering STO paltlang thin company reng chu physical asset china backup ho hin in china kan soi thil tak mu theile khoi the kha tiang ang restaurant te heng engai skyway project vek te tin thil dang theory chau ne lo physical thil assets ho khanina a backup ho hi ne and then on cryptocurrency bitcoin te ethereum ho zong hi chu ICO an paltlang thungta initial coin offering an tia adang pakhatom le chu IPO an tia initial public offering an ta ki mani chu STO ni in physical asset na backup ho ani chon hemi STO lu nuwa hianin dividend kan ti company profit atanga investor zong ina hlo kan hmu tur thlatina kan hmu tur ang chi ho kha heng nuwa hianin ron process chawar ani don ani chuanin 20 billion phase 2 an shal le nuwa chuanin 20 bok khan shal lenga chu phase 3 a kan kai chho tonga phase 3 here global merchandise stand tia share all sam dan tura chuanin full success te an tia amateur tak hun tur khang huna chuanin kan company a sector zong te belcom an value a kha $100 trillion ron luk chho to tura ngai ania chung huna chuanin kan share pakhat lutna te hi sang em to dona share pakhat hi dollar sang khat zani le somnga ron luk to ang anti ane chung huna chuanin dividend po asang chho viau to tura ngai ane hei hi skyway laman ho to pa andre Anatoly Yuniski ania sang hi som palia in rem siam na thlak vel ani hei hi skyway motor sang te anita hei hi ram sanga an va agreement an siam na ram ina an lak lu na thlak vel ani chuan hi India rama project an kalpuina Jharkhand state a ran chile Jamshedpur in kara hian ani hei hi ala lut masadeu ho ram lian zual then khat te United Arab Emirates te India Australia le Indonesia te an ne chuan hei chu sea master khani a hei hi film industry kan ti kha hei basal technology te hei hi ATM crypto exchange ATM an tia hemi kan crypto unit program noya kan account chunga kan poisa te hi ram dang then khata chuanin man thei ani hlom to a khang a om zia chu ATM a khan draw chu thein a om to ta chu cryptocurrency danga te hian an du chuanin a convert thei boka bitcoin te litecoin te ethereum ho ate chuan ATM te hi kan ramanga chuanin lola thleng har deuh po ani mai thema se ram then khata chuanin account chunga kan wallet a poisa om te kha an draw chuak theya an mang thei to ne chuan hei hi new birthday an ti mai international event ti investor zong te na kum te na in mu khom na nei thin khania nikum october thla khan delhi a an nei na ane chuan sta chuan kan ho tu then khat te pon kala PBSA te chuan hei hi geneti ani a hemi company a hianin leader manager ani sang ber pol ani kumina hianin Moscow Russia event ti nei ani dona international meet kha investor zong ten Delhi a nei ani tum khan mi sing ni velan kalane Russia po hianin engemaw zatin kalan tum bakane hei hi alu thei tan ho velani ta a chu sangli chuanin share
vain zali somriat pathum te sang riat hianin share zakua somnga sing ni hianin sang ni zaruk somnga sing ni sang riat hianin sangli za somnga ti te ania hei hi nakina lu don hunanga chuanin tupawh join du anom chuanin hrechiang che nena khanin la zo fia thei ani chuanin ring hrang te nei thei dan ring masaber hi consultant ania hemi consultant chin hi kumina tang chuanin international meet ah khan an kal thei dona an na zonga kal thei chuang lova ring pakhat tal nei ngaia chumi tur chuanin mi tam tak pon an tuma tam tak pon kai to renga hetiang hian direct ah palian amanga khang moya pahnih theuh anom khanin consultant a kai thei amaro chu heng ho zong hian keimah ni hianin singli in invest ngei ngaya sing ni in voi ni kan lai amo singli a voi khata kan lu pona theia mase kan hnoi mi zong hian sing ni tala an invest vek ngai chu tiang anga ni chuanin consultant ring hi kan kai ve thei don ne khang zong ka ani ye kalawm me